LPS The Friday Show thlirtute chibai vek ule. Jesse Mawite ka ni a, vawiinah hian inleng duhawm tak mai. Zofate Zo Barbie tih hiala kan lo sawi thin Lalngengpui Tochhawng vawiinah interview na ka rawn nei dawn nia. Ani ka interview thei tura hi vannei ka inti khawp mai a, an hun laia zaithiam zia te A, mi tam tak chuanin kan hre theuh awm e. Vawiinah hian a chanchinah engtin nge lo awm zel tih te pawh kan inzawt chhuak thei turah khan ngai ta ila, a chanchinah hriat chak tam tak in nei tih kan hria a. A tam thei ang ber vawiinah hianin kan inzawt anga kan chinglet viau dawn ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. A hmasain chibai le. Aw, chibai. Hei vawiinah interview na hun tha tak mai min pe a, kan lawm em em a, i hun chep tak karah kan lo welcome che a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Ka lawm lut tuk e keipawh. A hmasa berin introduction kha min han Pek sak la khawi angin awm tih te, nu leh pa i la nei em tih te, a leng tel te pawh khan aw zau zawk khan awm. Aw i Bethlehem veng thlangah kan awm a, chuan ka nu hovin kan awm tunah chuan ka pa hi min boral san tawh a. Umm Lalngengpui Tochhawng tih hi tu phuah nge ni rei rei tih hi? I Ka nu, ka nu min hrilh dan chuanin ka pi, ka nu nu maw, chumi phuah chu nia hei thingtlang mi hmanlai mi ten lo ni ta i kan Pathian biak hi a ngeng em a, lel ngengpui kan ti nge a ti a, a tia maw? Zai lamah hianin lut nghal tawp ta ila ka inkawm chhan pawh a ni ta a. Hetiang khawpa zaithiam kan han nei che hi tun thleng hian kha mahni lawkah te pawh Rimawi Award ah te pawh inzai a, la zai lai miah lo hei a hmun ngei rawn kal ka ni ta i zaithiam zia te pawh kha a lang chiang khawpin ka hria a. Tichuanin engtin nge i bul tan dan naupan lai tang te hian enge Sunday School anga han zai al al ang chi te kha i ni ve em engtin nge i bul tan dan a hi? Aw naupan lai tanga hei zai hrim hrim hi ka ni Ti mai ang, tui hrim hrim ka ni ta. I radio te hi kan nei a, thingtlangah kan awm a. I radio te hi hei TV te la awm lo vang khan radio kha a ni deuh mai a. I radio artist lar Helen Zaithankungi, Sailothangi Sailo tih vel hei Lalsangzuali, Vanhlupui Vanlalruati tih vel maw? Khang ho kha hei kan ngaisang thei lutuk a, an zai ang te khanin i ka zai a, tape ah ka aw ka khung anga, khatiang anga i tum ve hrim hrim hei tet te changa zai thiam chak ve hrim hrim kha ka nia chuanin pawl thum lek ka nih lai te khanin kan school chu i enge khua dik tak pawh a ni lo ta Sinotina i hei tuikuk ho i Chawikan nana a hmun din Salem Boarding School khan ta kan awmna kha i a hmun kha a rem reuh bawk sia i a reh a i mihring te kan tlem ta ti khanin field ko tlangah te hian ka thua pawl thum ka nih han hla te ka phuah ve maw tiang vela englo chho kha ka nia chuan hei i enge An han zai a, a khawk rem rem ang hi, hetiang ang te hi ih khatiang khan a tih bikna a awm tih kha kan hre lo ni naupang chu, naupang te pawl thum vel lek kha ka la nia chuanin ka nau mipa hi ih ka chhang chiah hi biak in sak laiah hianin ka han hruai chho a, hei biak in sak lai ang chu lo khawk rem rem thin hi khatiang angah khanin ih enge tiang angah khan mawn zai thin ka tia maw chuanin khawk rem rem tur khan Zanah khan ka nau kha ka hruai chho a, tingtang nen kan inpu chho a, tape ka khai tir a, tape te hi tikhan ka han zai. Mahse, a lo a lo ni lo ti mai ang, ih khatiang ang ka ka tum anga khawk rem rem ang kha chu lo ni lo va maw? Hei chu chutiang anga rilru pu chho ih an zai khawk rem rem te lo awt a, mawi tia khatia ih tum chho ve Tak tak kha ka ni, hei nikhua ka hria tak tak hma ka ti mai, at lai tang tawh in maw. Zem chhunga han zai tih vel kha chu a. A bel bel chhungah te kan zai thin. I lo bei ve nasa hle. Aw bei ve nasa. Chuan a ni leh nangmah ni pi leh pu te a ni maw nu leh pa te ang zawng te pawh ni se chhun tur ang chi te nen. I a hetiang a solo ang lampang zawng hi chuanin an awm Lem pawn ka hre lo mahse hei ka pa pa chhunga hi maw i pi pui an ti nge pi pi zai an ti zawk nge i sap missionary kha khami ina i zai pawl a a zirtir i khatiang ang zinga mi kha nia ka pu chu i solfa vai te pawh thiam a i zai pawl hruaitu te a ni thin a an tia maw chuan ka nu pu upa chal let a hi i nge hei zai pawl lama inhmang em em a ni bawk ta a chuan ka pa hi Lalhmangaih a a ni ta a, ih ani pawh hei sipai te lo nia, sipai a tanna ah te pawh khulai ih Shillong ah center ah te pawh ih hla zirtirtu zaipawl sulfa vaitu te nia. Ka nu pawh hi ma tawk ah chuanin a zai thei ve reuh lutuk hei zaipawl atang chi ang aw hi ni ta maw. A solo ang zawng chuanin chutia han chhun tur kan awm pawn ka hre lo chiah a. A nih tak chu. A nih leh in unau zingah hianin zai midang zai thiam ti mai teh ang han zai ve thei deuh deuh te an awm ve? Awm lem lo i nau pahnih ka nei a mipa leh hmeichhia an ni ta. I ka nau hmeichhia zawk hi chu hei tilui tilui thei ve zawk ta ka nau mipa phei chu tilui thei thak lo ta i Chutia han zai lamah an kal lo, an zai thiam lo. Umm, nangmah deuh chiah. Aw, ka tui vang a niang, kei pawh hei i enge zai thiam ka ni miah lo ta a, ka tui vang a hei zai mai mai, zai thiam ka inti lem lo. Inti lo mah la kan ti tlat kha chu tih kha kan sawi lang ve duh hrim hrim nih chu. Chuanin min hrilh rawh tih ah khanin lut nghal ta ila, kha kha Engtik kuma i rawn 2002, 2003 tih vel khan in kan lo hria a, engtin nge khami i rawn sak chhuah chhoh dan vela kha i lar tanna vel te kha ni deuh khan kan lo hria a. Aw, khami hla kha nia keima tan hi chuan a pawimawh ve khawp a, keima phuah leh thluk te pawh kha ka siam ve vek a ni ta. I chu zai lama intih lar tum ngawr ngawr kha ka ni ta maw? I phuah chhan pawh awm chuang lo khan hla ka phuah veng a, a thluk te hi mi duh tur deuh zawngin ka englo teh ang ka ti a, guitar pawh hi ka thiam lo hei lunglen. Hnem a perh ve thei ang tawk tawk hi ka ni ta chuanin i hla ka siam ve ta ni kha hla kha chuanin tikhanin i album ah te khanin ka telh ve a i min hrilh rawh tih a eng nge album hmingah te khan ka hmang a chuan i ka album kha ka hralh thei lo kha ka ti khawp mai ni Dadui bulah hian ui dau i Kei chu ka hralh ve thei lo, ka flop te kha ka tia a ho lutuk, lungai suh te kha a tia min hnem ve a, chuanin i kum dawn hi a vei a, chuan Pu Sawma LPS neitupa hi i kan inhmelhriat lo a ni, chuanin i Lini Lalthanzuali nen hian an inhria a, Lini hi kan inkawm ngeih. ve thin lutuk ta khang hun lai khanin chuan min sawipui a chuan e lo lo kal ula a tia chuan an mahni studio ah khanin chroma in min lo tih sak ve ta chuan khami min hrilh rawh tih hla kha kan han shoot kha i kha i a kha kha a master kha CD khang ka nei tho sia ka hrethiam chiah tawh lo i Pu Sawma kha cassette khan a ti ta. Tlemin a speed kha lo rang deuh hlek a, hei aw ti ngher ngher ang khan ka aw chu lian vak chuang lo na a, a a ti ngher ngher leh zual a nih chu. Mahse kha kha a lo tha phian a niang chu mi khan dangdai an lo tia. Ih tikhanin mi hriat kha lo hlawh chho ve ta. Ih enge Zarkawt traffic point ah khanin nu pakhat kha ka hmu a, ui min chibai kha tum a, ui zaithiam kan ti lutuk che a ti dawn maw ka tia. Ui, TV ah i LPS ei zai kan lo en a, kan nui nasa lutuk a, i aw kha mak lutuk a, kha tia maw? Mahse, Pathian hianin rem hi min lo ruat sak zel a ka tia, kan hlawhchham a maw kan tih hnu pawh hianin a hun tih a lo thlen hi chuanin i Tikhan mite khan an lo hre ta, ka album lah chu ka hralh thei ta em em mai a maw? Kan engmah kha kan la thawk lo a tikhanin kan ei bel ber kha a ni chho ta, concert ah te tikhan kan ti chho a, chuan ka cassette hrim hrim kha ka hralh hnem a nih chu a zat chiah chu ka hre lo na, khang hun lai chuan kan ei bel ber a ni chho ta a nih chu. A ni le, khatiang khawp khan a ngaihna khawp mai i rawn fight, i fight nasa bawk ta. Tah khanin lar tur khan ti tawp mai teh ang, lar tum khan i bei ve nasa niin ka lo hria a, rawn in vawrh thei tur khan eng ang chiah in nge i beih a, i fight dan a kha aw. I nia mi thenkhat te hi chu hei a family ah backup tu tha tak tak an nei a, an khawsa thei a, sum leh pai ah te an buai lo ta. Keini chu ih ka pa kha kan ring ngawr ngawr a, chu Synod hnuai lo thawk ta ih tikhanin mahni a kan fight kha ngai tin ka hla sak duh zawnga kha ih ka pa te chu rawngbawl tun lo ni ta, kei kha love song ka rilru ni tlat bawk sia chuan anmahni khanin hei ih min dip dal lo na a ih chuti tak khan min tuipui hran bawk lo ta, keimah tih tih khan ka ti mawp mawp a ih back up tu khatiang tumah kha ka nei chuang lo a ih. Sum leh paiah ni se mi pangngai ai hniam mah kha kan nia maw? Chuvang chuan thil tih kha a harsa ve ang reng khawp mai a. Ih tihian Masi dawn, Christmas dawn tiang velah hei concert te kha tam thei lutuk ta Vadapa Hall kawtah te an tar chiai chuai a, ih zai tur te an tia list te an ti ta. Tiang kan thlir vang vang a, tiangah khianin. ka hming hi chu a la chuang ve ngei tur a ni hi ka ti rilru thin ta maw. Chuan tum na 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 kha chuanin nge Pathian remruat i kawng hi lo inhawng chho ve a, i ka album aw a hma hianin i JER recording studio neitu Pu Lal Engmawia i zaithiam Zosangliani pasal hianin min produce a. Album kha mahse kan la zai tir lutuk ti mai ang khatiang ang zawng tur kha chuan ih mi mi ten an hre vak lo deuh a kha kha chu maw chuanin keimah khanin in produce ve kha ka duh ta nih chu chu eh kan sawi leh anga i eng loh a va min hrilh rawh tih a kha ih Doordarshan ah khanin ih News reader khan kan awm ve lawp lawp a ti khanin ka puan hlawh kha album siam nang khan ka khawl ka khawl ve a ih chuanin ka pa te pawh khan an rem ti ve mai a maw kha kha mi na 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 kha chu ih chuanin ih a daih tur awm vel ang ah khan ka pa khan a daih tawh lawm mi a tawk tawh lawm ni kha a tia chuan album chu kan tin tuah ta Mona Lisa ah Pu John-a hnenah khanin ka ti ve ta a tichuan hei tikhan kan ti chho ve a, chu video te kha Pu Sawmat min han siam sak bawk nen khan kha album kha ih ka beisei phak loh khanin mi ten an lo hre ve ta a ih tihian tun hi kan thleng chho ve ta. Pu Sawma i tih chu LPS neitu. Aw LPS neitu pa hi. I tan chuan a hlu dawn hle mai tawh. Chu chu nia hei ih thil mawi lo ni lo se langin MDM leh MZE te pawh kan lo inthen hrang ta ih Ah hei kan za eh MZE te kan lo ta kan zai te pawh LPS lamah te kan lo pe ta. Eng emaw han lung nih loh tep tep te pawh hi han awm ve thin mahsela ih Pu Sawma hi ih engmah kan nih loh laia khatiang anga min lo ih ti lar tu hei ti mai ang tuma hriat loh lai pawh shooting te min lo neihpui ve lawp lawp tu ih Min lo buaipui ve tu a nia tih hian ih enge ka rilru hi a lamah hian a tang ve tlat ka theihnghilh lo maw ka hre ve tlat chuvangin ih pawl danga han pem kawi te pawh kha ka duh loh phah ve a nih chu amah hi ih enge ka ngaisang ve tlat keimah tan chuan a hlu ka tia maw. Sangkha zakua sawmkua pakua atanga Sanghnih pathum kha ka hriat sual loh chuan Doordarshan ah khan DDK khan i thawk ni khan kan lo hria a Sanghnih pathum kha chuan i rawn lar i rawn hit ve tawh viau ta a ni. A velah khan eng nge hnathawh na chungchangah te DDK kal pah nen tih kawp velah kha a buaithlak lo mi hmun hrang hrangah sawmna te kha in dawng nasa awm Khatih lai khanin ih eng nge kan zai dana kha a chu ti teh luah lo va maw? Ka han eng loh dawn tak tak kha chuanin ka thlawn leh ta lawi si zawk Doordarshan atang khan. A ni leh kha kha i thawn leh tih lai kha i ka zawt chiang chak nghal che a. Zo Barbie tih leh AZZ i leng dun ang tih kha. Khami velah khan kha i rawn sexy khawp mai a ti teh ang a hun lai milin tunah te chuan hei eng atan mah kan ti tawh lo ta. Han en han chhui let leh ta vang vang ta la min an sawi dan chuan DDK A sexy em avangin DDK in a hna atang an ban tih te thleng khan kan lo hria a ni. Kha te kha a dik reng em? Engtin nge tun hnu atanga i chhui let danin enge ban chhan tlak a i ngai em tih te pawh leng tel khan min han sawi sak teh aw. Aw nia, tikhanin hna dang te kan thawk lo a, Doordarshan ah khanin ka han inhlawh ve lawp lawp a news chhiar khanin i Tikhan zai te pawh kha kan han ti chho tan ti mai ang e zet zet. Aw i Mali te i Pi Mali te khanin Luangliam collection kha an produce a maw? Khatah khan chu e zet zet te leh Zo Barbie tih vel te kha tel ta. Kan shooting a thawmhnaw kha chu ka lo sawi fo tawh angin ka duh thu a ha ka ni lo a. Malik te hi an eng nge an thluak hi lo tha ka tia an lo advance ka tia. I khatiang kawr kha ama rawn ngaihtuah vek a ni ta, ama min hak tir vek a nia. I tlawng luia shooting kan neih phei kha chu. Kha chu ka ding lawk duh lo ka chawn kha lian bawk sia ka tia ka zak a chuan ka ding lawk duh lo a mahse Mali khanin rai puar ul chung khan min vau kual vel maw kan lo hlau ve bawk sia chuan ih hlau chung chung khanin ih leh zak bawk si khan kha kawr kha ka ha ta chuan aw ih ka chawn lang lo kawr chu haila kha ai khan ka zei daih awm sia aw ka tia ih hei. I zak chung chung kha chuan zei kha lo har. Timali hlau bawk si nen. Aw hlau bawk si kha a ni lo rai puar ul khatia min han vau kha chu e kan lo hlau ve lutuk a maw. Chuanin englo pawh kha enge Zo Barbie pawh kha ma thui tir vek a ni ta kawr te kha maw Durtlang hall ah Chuan bike hunna tur te kha mistiri an siam tir a vir theiin. Pulsar bike nge. Aw Pulsar bike nge. Ui khang lai kha chuanin bike mawi ber changkang ber kha ni ve tlat a maw khang te kha. Chu ama min tih tir nia mahse engkim hi lo tha ka tia an thluak lo that zia te pawh kha video pahnih atang te pawh khanin a lang ka tia mali te an ngaihsan awm ka ti thlawt. Chu chu Doordarshan i lampangah erawh kha chuan ti teh ang i tikhanin kan hla te kha a lo hit ve tan dawn ta a ni. He kan video te chu amah erawh chu i anmahni a thawktu te chu ni chiah maw ni le ka tia tun hnua tia mi sawi kan hriat chhawn leh hianin tu emaw zai mi ve deuh reuh nge ka hre lo a maw kha khanin Mipa te nen tuiah te an zai a, an lam a thawmhnaw hak te news in chhiar tir bawk sia Doordarshan hi a ti zawh awm lo lutuk tiin Doordarshan director ah khan min lo complain a niang chu tikhan a ni maw an ti niang an mahni khan min buk chhunzawm ta lo ta ka thlawn ta nih chu. A ni le, khami a kha tun hnua i thlir let leh danin ban chhan tlak a i ngai em tih lai te hi i ngaihdan hi ka hre chak. Ban chhan tlak ban Chhan tlak a ni chuan ka hre chiah lo. Khatiang kha chu a chhan chu a tirah khanin ih an rules velah khan engmah khatiang a awm lo tlat a, kan min lak tirh dawn te pawn ih kan puan laiin formal takin kan inchei tur a ni tih bak kha kan pawn lam nun kha engmah an an sawi lo avangin ih khang kha lo sawi seng chuan i zai thei lovang video post ih thawmhnaw eng emaw tak chuan Siam kan phal dawn lo ania tiin rules te lo neiin min lo vau lawk a, ti lui ni ilang chuan a awm lutuk amaherawh chu dan kha ka pal zamin ka inhre lo a maw? Ih chuvang chuan ih han inban chhanna atan chuanin i tia kan ngaihtuah let hi chuan ih a ho deuh mang e aw han tih chang te chu ka nei ve. Ni e tiraw kha kha chu entertainment a ni ta a ni, tlem a hei ngaihdan kan nei ve deuh a chu khatah pawh khanin ih In lo sexy deuh a ni mai ta, chutianga kekawr te nen a lang tih kha a ni chuang lo a, tlem a chhing ve deuh kha a ni mai ta, video ah khan in nia a hriat vek tho ta. Ih khamia ih enge ngaihdan ih khatia hna em em chan thei tur ang khawp kha chu a ni lem lo khan ka lo hre ve lutuk a, tin ih khami ang khan i lang hetah ih khawlai i life ah kha a ni chuang si lo a, Ni chuang si lo khalai vel kha. Okay hi chu maw ih Ka nun ka nun dik tak ang lo deuh hian pawn lamah in ka lang ka tia nge ka fel ka tha chu ka ti chuang lo na hei mite pawh hian ri deuh haw haw over deuh leh ler eng emaw deuh tur in mi hi an rawn ngai a ah min han hriat chiang khan ka lo ni leh lo ang lawi a hei mi thenkhat te chu tha deuh ang a lang a chhungril a lo ler ru deuh eng emaw deuh te pawh an lo awm ve tak a letling zawngin ka nung ka ti mai a maw kei hi chu. Nia, ka rawn belh chian atang che pawh hianin ngaihdan tam tak ka nei thiamin ka hria. Chuanin a ni leh khami DDK i hna bikah khanin lut leh lawk ta ila, tikhanin an ban ta che a ni ta. Hei mahni hna duh lai ngei mai han ban san, mahni duh thu reng vang pawh ni lo va. An na duh viau lo maw? Nia, tin ka pa i nia ka pa tikhanin lo boral chho bawk nen i 2003 February March vela min book bak kha min book lo ta a hma kum tawpah khan ka pa boral ta maw 2002 November ni nga ah nia khatih lai kan hun tawn kha chu na ve duh reuh lutuk a mahse ka nu hi Pathian ring mi ania tian tun thlengin tawngtaina in min hlan a ih Pathian hian kan kawng tur hi chu hran hian lo rel leh a min lo amah kan hnaih phawt a amah ih kan ṭih a hei ih amah Kan hnaih phawt chuanin min ngaihtuah vek ka ti mai maw? Mite ang pui puiin han min dah ropui lo mah sela i nghei kan nghei hi phal bik lo. I rual pawl tawk i mi ta puk leh khatiang anga chaw nghei te leh khatiang ang kha min siam bik lo a tun thleng hian hei min la enkawl chho zel a ni hei. Nia tiraw Pathian belh tlat hi chu i enge a tawpah hian vanneihna hi a lo awm tho tho thin a. Chuanin a ni leh. Khami i music video pahnih i leng dun ang tih leh Zo Barbie atang khanin sawi leh sawi hnu enge i hna atangin an chawlh tir che a ni a, a pahnih kha kan ti lo thei lo ang a, khami kha Pi Mali direct na hnuai a ni ta, director kha a ni ta a ni. Tah khanin amah nen te inhmuh thiam lohna te in neih phah em nge Nei lo ve, ani chu tun thleng hian kan la in be tha a, kan la in close a maw, amah hi mi fel mi zau a nia, tichuan min han vin lawp lawp a, Lalngeng puih a tiang a min hau lawp lawp a, mahse a duh hei a tul hunah min hmangaih a, ih min duhsak leh em em tho, ih Mali hi chu ih enge ih ka fak lo phal lo a nih chu, ka tan hi chuan a fel ka ti lutuk. A nih leh zai na lamah bik han lut leh lawk ta ila, khawi khawiah te ngei lo zai chhuah ve tawh Oi ih tiang a zai chhuak lampang ang zawng hian ka khawsa lo lutuk a maw, ih Hei Pudina te kha kan zui del del thin a, Sailoa te ho, Robert-a te, Joseph-a te, Puibawi tih vel ang ho kha Shillong-ah te khan min hruai a, chuan a bak chu Mizoram chhung hi ni deuh mai, ka zin chhuak lo, Manipur-ah te khan kan kal bawk ta maw, Churachandpur-ah Dadui te ho nen. A ni le, mi tam takin an sawi dan chuanin hei Mizo tawng takin Lalngengpui chu a zai lai ngai lo tluk a ni tih hi a ni ve thin a ni. Tah hianin engtin a in practice dan tlangpui hi. Oi ka in practice than lo a, amaherawh chu i enge zu zu leh sa ti mai hei zuk leh hmuam ang chi ang ho hi ka tih loh avang a mawn le ka tia maw i ai chutiangin i Kei aiin mi mi zawng zawng hian thiam zawk ti mai ang i ka zai lai loh hran loh chutiangin maw mahse i ka tia i zuk leh hmuam tih loh te hi a tirah tlem a kum naupan lai chuan kan in ang put put hian kan lo lang tho na a kum tlema a lo tam chhoh deuh ti mai ang kan lo senior chhoh deuh hian kan in a lo lang tan chauh ti mai ang maw i Kum khatiang ang 20 leh tih vel kan nih lai khan chuan kan in ang vek a ti leh ti lo kha kan in fit dan pawh in ang vek mahse i 40 te kan han kai chhoh hian i inthlauhna a lo lang chho ka ti zuk leh hmuam tih lohna nak nak chu maw. Nge insum chang chang na rah te pawh kha nia nga chu a sawi loh theih lo a mahni lawkah Rimawi Award ah te pawh i rawn perform a khami zan khan uluk deuhin ka lo en ve ni chu tah khanin a boruak nei tha ber kha i ni tlat si a ni. A chhan chu in rawn lam chiah vel a kha chu enge i rawn perform i rawn lang chho vel a kha chu Zo Barbie ngei mai i rawn ti i rawn sa phei kha chu hei mipui kha kan then phei chu an ding a ti khan in kut ah standing ovation te khan lo pe che tih vel te kha a ni a i boruak i le rawn nei khawp mai a khami velah khan in eng emaw sawi duh te i nei ang i perform dan Oi nia enteh i ka phur lutuk a ni kha kha maw ka phu lo in i MZE lam khan in min rawn I min ti ve a, i tikhan a hma daih khan min rawn hrilh a, ui kei te chu ka tia mahse Zo Barbie kha sa rawh a tia, hei a bik takin Zo Muanpuia van chhawng kan sawi ange, amah khan i Zo Barbie kha an ti deuh kher a, chuanin hei i love song lampang hi video i ha sak thar leh hi keimah rilruah sual ka va ti chuang lo amaherawhchu keimah ah a lan hrih loh avangin love song Lampang kha ka tia mahse ka rilru khan ka inthiam chawp e hei i enge ka hla hla thar love song hla thar va sa tur ka ni lo a ka hla hlui tho han eng loh leh tur ania ka tia ka yes ta maw chuanin tikhanin hei life a rem ang chiah te hian ka zai khat tawh lutuk ta Samua te enge i Jonah tih ho maw aw. I Rema te ka ang ho i chuan tunge kha kan drummer kha ST a mi kha ZT a aw ZT a zawk aw ZT a an bula zai te kha nuam ka tia an thiam bawk sia an bon bawk sia khatiang mi bon pui pui bula hla kan zir theih te kha i nuam kha ka tia changsang kha ka inti khawp mai a maw i mahse khatih lai khan ka duh thusamin ka dam tha lo a keimah kha i ka zai thei lo mai ang a Ti reng khan ka awm a, mahse ka tum lui a, tin Pathian kan rawn a, Pathianin rem a lo ti bawk aniang chu tikhan hun tha tak min pe a, ka kawr hak bawk khan sawi leh ta ila, khatah pawh khan zo Barbie hi chu kawr kawr leh chawn ah hian a buai tun thleng hian maw hmanlai ta tawh MZE lam khanin kawr kha min lo ngaihtuah sak ta chuan David-a hetah i Eng nge ni i Bawngkawn chu Lunglei Road David a maw chu chu designer chu chuan a lo thui ta mawi a hla dena inrem tur ang leh a rawng te pawh mawi tih zawng kha a lo ni. I a lo ti ta a, ka va lam ni pawh khan ui a eng bawk sia, ka inhmeh dawn a mawn le, ka ngo vak bawk si lo keimah hi i ka tia, mahse ui a mawi ang a tia, i mahse designer na na chu thil hi lo hre khawp a stage ah khan a lo mawi phian a ti khan min kap eng ve a maw, i marawh chu ka chawn kha lang leh ta tlat mai ni chu. Ka chawn bawk ah khan. Aw i. Ka che tha ngam leh ta lo a, ka chawn kha min an nui ang tih hlau khan ka awm leh ta. I kha i enge i YouTube ah te pawh han en let leh ila ka che tha lo. I ka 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 movement kha a fuh zat lo ni chu. Chu chu chawn vang tih na. Aw ka chawn vang. Thil dang kha chu ka va kher pawh ni chuang lo. I keimah pawh ka nervous pawh ni chuang lo. Ka chawnah khan ka buai ta. Ka khawr ta tut a nih chu ka chawn avang khan i ka duhthusamin kha kha ka ka che hlei thei lo leh ta. Amaherawh chu a lang miah lo nia kha mi i rawn perform velah khan maw a ngaihnawm thei khawp mai Zo Barbie bikah hi chuanin Mizo te zingah chuanin i hming hi a dai tawh dawn lo i rawn champion pui khawpin ka hria Zo Barbie tih hi chu enge Lalngengpui Tochhawng tih sawi rual hi chuanin a lang reng tawh dawn tih kha kan sawi duh hrim hrim a. Hei sawi tur a la tam a, part one bik atan hi chuanin Zo Barbie tih kha min han khawngaihin min sak sak thei tura kan ngai a, hei microphone te pawh a awm vek a, min sak sak la tih kha kan request duh che a. Tin, i fans te zingah hei LPS pawttu zingah hian mi tam tak i zai ngaithla chak hi an tam a, chuvang chuanin min sak sak la tih kha kan sawi duh a. Tichuanin thlirtute Joe Barbie tih kha Lalngengpui Tochhawng hianin a rawn sa dawn a, chumi zawhah chuanin kar leh lamah hianin part 2 kha a rawn chhuak leh dawn a, chumi hunah chuanin Mizo te leh nuthlawi tih ang chi te, tin a fate a enkawl dan chungchangah te doctor hial Thleng theia enkawl thei a lo nih dan vel hrim hrim a te pawh amah hi belhchian hi a dawl hle a ni tih kha kan sawi duh a, chutiang chungchang vel te pawh chu kan la rawn hrut chho turah khan ngai ta ila, tun atan chuanin kan duh tawk phawt ang a, kar leh Friday ah a hmun ngaiah a hmun ngaiah kan inhmu leh vek dawn nia. Nuthlawi chungchangah khan a hma kar hmasa kan sawi ang deuh khan in lut leh nghal ta ila. Enge Mizo te leh nuthlawi tih chungchangah hian hei nangmah ngei te pawh pawi ti lo turah kan ngai a, van neih thlak kan ti dawn nge van duai thlak kan ti dawn nge fa te pawh i lo nei ve tawh niin kan lo hria. I fate i enkawl dan a hmasain i fanu i enkawl dan chungchang velah hi Hei tunah doctor thlenga thleng pha thei tur hian engtin nge i lo tih bik, i enkawl bik tih te pawh leng tel khan min han sawi sak hmasa phawt teh aw. Oi a chutiang vak pawn a ka enkawl chuang lo a ti mai ang, Pathianin min enkawl sak a ni mai ta. I kei kha chuanin a tet lai deuh ti mai ang a, ka zin san lawp lawp a kan zai a maw tikhanin i ka nu leh Ka pa te an tangkai em em a, ka unau te pawh intheih tawpin min enkawl pui a. Bik takin ka nau hmeichhia Laltlanmawi tunah hianin i Pastor Albert Lalnunzama pasala a nei a, Jharkhand-ah Dumka an awm mek a maw? Ani hianin hei awi a ka fanu zawk phei hi chuanin ama nu zawk ang deuh hian a ngai ka tia tunah pawh hianin keimah ai chuanin a nu zawk deuh hian ka hre thin a maw? Min enkawlpui nasa chuan ka nu hian theih tawp min chhuahpui bawk a, tin amah hi naupang fel chi hrim hrim tih hei zilh ngai lo ang chi tiang ang hi lo ni ve bawk nen a bulpui berah chuan Pathianin min enkawl sak ka niin ka hria. Keimah te chu hei tih mai hi ka nia chutiang anga fa han enkawl tha tur chi ni pawn ka lang lo a. Amaherawh chu tah khanin enge an nangmah an zir lo lang chuanin engemaw nu leh pa te hi An tangkai khawpin ka hria fate enkawlna atan chuanin hei kan lei Pathian tih hial khawpa kan enna ah hianin lo doctor hial thleng thei tur khawp kan zirna line ah engtin nge i lo fuih ve a engtin nge tih i enkawl dan vel a kha khalai tan hian an sawi chian sak leh deuh teh aw. Amah hi lehkha zir peih chi ania maw naupang fel lehkha zir rawh tih ngai lo hei a zir lutuk te hi hauh ngai zawk ang mu rawh mu rawh i mut loh chuan ka vaw dawn che tih ang chi lehkha zir ning miah lo ang chi kha a ni ta ih mahse nia a line tur te pawh kha ih naupang te nih khan chumi line chu tha ang a ih chu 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 nih tum langin hemi subject ah hian tang deuh bik la te kan ti ve kan thei tawk tawk ang te te chuan maw ih chu chu nu lah nu leh pa te pawh hianin A tam zawk chuan i an ti ngei anga kei ni aia mi fel tak tak vek zawk an ni ta. I chu chu a tihna chang hre lo te pawh an lo awm palh takin tun ang lai khawvelah chuan an lo awm lo mai thei mi kan changkang tawh a. Amaherawh chu i naupang te ni tanga an line tur kan thlan sak a. I eng nge doctor te i engineer te nih tir kan tum phei chuanin i Eng nge class ten ah matric ah science la la thei ngei tura i i ṭan a ngai ania i zir rawh ṭang rawh kan tih a khatia i an line tur kan hrilh a kan eng loh kha a pawimawh ka ti. Aw ani leh zai lamah hian a chhun lem lo che a ni mi? Aw chhun lem lo ve ni chu zai lampang chu tui lo a anga a ngaithla ve zeuh zeuh a ni mai chu pawh ka zai chu ngaithla ngai chuang lo ta eng nge sap hla eng eng emaw ni. Hmeichhe zai ho maw tiang kha ngaithla ve zeuh zeuh a ni mai a nih chu. Nia fa nu tha tak mai i tana ding thei tur khawp hial in train chhuak a nia ti teh ang kan lawmpui em em che a tin tunah kan sawi ang khanin doctor hial fanu in nei nei thei tura enge i lo beihna ti mai teh ang i lo tulpui na zawng zawng te pawh kha i fak awm hlein ka hria tih kha kan sawi lang duh a chuanin nuthlawi Chungchang hi ka zawh daih duh che a, i sawi chak pawh ka ring a, Mizo te leh nuthlawi kan hmuh dan hi enge a tha tawk i tih nge a tha tawk lo i tih tih te pawh lengtel khan zau zawk pawhin min han sawi sak teh aw. Nia hei keipawh zep thu cheng lo nuthlawi an tih ang chu ka ni ve mai, pasal nei a then leh phei chu ka ni lem chuang lo ta, tleirawl at lai ve deuh a fa lo nei kha ka ni ta. I nia Mizo society ah hianin thenkhat te phei chu hei fiamthu an thawh pawn nuthlawi tih lam tel lo a fiamthu thawh thiam lo te pawh an awm ta ti mai ang i nuthlawi chuti kha ti an tia fiamthu thawh nan te an hmang a i tiang khanin i chi hrang hrang i hei mi nu leh pa te pawn nuthlawi chu mauah pawn duh lo a an fate i Kawm, thian kawm atan pawh an duh lo a, khatiang khan Mizo Society ah chuanin tun hma deuh chuan nuthlawi te an hnawng em em a, tin nuthlawi te pawh khatiang anga hei ih over deuh, uchuak deuh a nung, hur herh deuh maw ih. Pawh pawh pen mai mai theih ti mai ang. Khatiang ang a ngaihna kha kan nei thin a ni. Amaherawh chu kha kha chu ih Mizo te kan lo changkang tawh a, ih hma kan lo sawn em em tawh tunah hi chuanin ih a changkang chin a fel chin kha chuan khatiang zawng khan tuman an ngai tawh loin ka hria a. Ih khatiang anga tun anga la ngai ang kha chu ih Parawn tak pawh hi ni pawn ka hre lo a maw? Chuvangin khatiang ang zawng ang kha chuanin a pangngai chin, mi fel pangngai, mi changkang chin pangngai chuanin i nuthlawi kha khatiang khan an ngai tawhin ka hre lo. Khatiang anga kan ngaih khaw loh eng emaw hun kha chu a liam tawhin ka hria a. Tin, nuthlawi te hi chutiang anga easy leh eng emaw pawh pen mai mai theih, flirt pui mai mai theih angah te khan kan lo ngai thin a. I nula pawh a ler chi an awm, pawh pen awlsam tak tak an tam i chu chumi karah nuthlawi te pawh an awm ang mihring vek kan ni a i nuthlawi pawh fel tak tak chhungkaw tana tangkai tak tak maw tiang ang kha an awm tho nula pawh i mihring kan ni a a nuthlawi nula tih ang zawng kha chuan a thliar theiin ka hre lo. A nih leh hmangaihna lamah hianin van duai in tih nge van nei in tih? Awi i mi ler lo deuh rauh mai hi ka nia maw ngaihzawng te nei ngai lem lo deuh mai hi ka nia. Khatia hmangaihna kawnga vanduai a, vannei vanduai han ti tur khanin keimah hi mi pahnih hnai ang zawng hian ka khawsa lem lo lutuk ta. Ih ka hre lo khatiang ang zawng kha chuanin ih tialfa chu ka lo nei a nuthlawi ka nia mi thenkhat chuan vanduai te pawh chu min lo ti maithei a amaherawh chu kei chu vannei te kha kan inti letling leh zawk a nih chu fa ka lo nei te hi van lawmawm tak em. Fate hi lo nei lo pawh ni ila pasal te hi Pathian in a ruat loh chuan ka nei awm chuang si lo a tia fa ka lo nei hi a van tih zia ti hianin ka kan in thian tha a ka fanu nen a thian angin kan in en a engkim kan in share tawn a khatiang ang khan kan awm a thian tha deuh Pathian in min pe a ka tia ih vanduai a Vannei han ti tur chuan mipa ka hnim hnai lo em a, ngaihzawng ni se chutiang ang han sawi tur em em ka nei bawk si lo va maw, ka hrethiam chiah lo kha tih zawng ah kha chuan. Ani leh kan zawt ril leh deuh ang che, i mipa duh zawng hi tawng tawh niin in hria em? Chu sawi leh sawi hnu han tawng tur khan ka va hnim hnai lo thei lutuk ta mipa kha maw, amaherawh chu mipa hi Mizo mipa hi fel tak tak hi tam zawk an nih ka ring a, amaherawh chu i Chu kan sawi ang khan nuthlawi te kan lo ni ta. Ih tiang anga min rawn be lum lam ang min rawn hnim hnai deuh ang hi chuanin a tlangpui thuin ih flirt pui mai mai zan hnih khat maw khatiang anga eng emaw mai mai theih takin tih ang vela min rawn bia leh ih Eng nge thiante bula insawi theih nan mai mai a maw? Khatiang anga min rawn ih be vel, min rawn hnim hnai vel kha an ni tlangpui a, ih chuan ka lo chik thei em em a, ih a tam zawk chu ngaihzawng nei lai, ih keimah kha ngaihzawng atan pawh min rawn ti ni chuang pawn ka hre lo, khatiang flirt pui mai mai, insawi theih nan mai mai, khatiang ang kha min rawn ti niin ka hria a, ngaihzawng nei lai ih tia ka va ih Enge ka va finfiah ka va eng loh khatiang ngaihzawng nei lai tam tak hi an ni tlat ngaihzawng nghet nei lai maw chuvangin ih a zawng zawng chu ka ti lo a ih fel tak tak an bialnu te tana rinawm tak tak pawh an an tam lutuk ai khang kha chu tlem zawk pawh an ni maithei keimah tawn chin a nih chu ih khatiang ang kha an lo ni ta a ih Kha kha mipa te pawh kan fuih duh chu ngaihzawng nei lai, ngaihzawng nghet nei lai kha chuan midang kha va bem va bem tur em maw ni le aw melh lo tur rinawm tak khan awm mai awm ka tia an bialnu te phei chuan in lo hre ta se keimah te kha min haw dawn lutuk ka va tih hmasa ka maw te an ti dawn asin maw mahse mipa hi ka be hmasa ngai lo hrim hrim ta min rawn bia a nih pawn ih tha deuhin kan lo chhan pawn ih ka va ti hmasa leh awr awr ngai lo a min rawn be duh chuan min rawn biak hun kha Ka nghak leh mai. Khatiang khan hei kal mi ngaiah chuan ler duthlawi ler deuh eng emaw hei kan lam haw haw kan zai a, eng emaw deuh turah khan min lo ngai te pawh a ni mai thei a, amaherawh chu khatiang mi ziang kha ka ni bik lo a, ih mipa te hi ka za em em a, ih chutin ka va I ti ngawt ngai lo i an zahawm ka tia maw? A nih leh hmangaihna leh Mizo society bikah khan eng nge inzir tur kan nei ni ei hriat a hmei a pa in ti teh a? Nia, i nia tuna ka sawi zawh deuh chauh ang khanin rinawmna hi kan mamawh em em a ka tia. I keimah tawn hriat ang chin chauh a ni chu ka sawi maw ti mai ang. Mi pa thenkhat te pawh khatiang khan hei min rawn biak. eng emaw CK tum deuh khatiang te kan an lo awm ta ngaihzawng nghet neih lai an nia ih ah kha kha rinawmna hi kan tlachham deuh em mawni chu aw Mizo zingah hian ka ti a hnam dang te pawh chuan lo ni ve mai thei amaherawh chu kan hmuh phak chin kha chu Mizo a ni miau a ih Kha kha hnam dang kha chu kan va sawi thei lo a, kan va chengin kan va hmu ve tlat lo va. Ih, chuvang chuanin kan nupui pasal te lakah te kan rinawm a, kan bialnu kan bialpa te lakah te kan rinawm a. Nu leh pa te han sawi kai la, nu leh pa te pawn kan fa te hi kan thlah thlam lo va, ih, kan control a, duh duh zan chhuah te emaw khawi khawi ah emaw an kal te hi rem ti lo ila, tin an incheina thu hla te pawh hi ih, Nu leh pa thenkhat hi chuan kan phal zau mah mah em aw han tih te hi kan nei ta ka nei ta a ni. Chuvang chuan kan fate kan control te pawh a ngai a, nupa karah kan rinawm a, khatiang ang zel khan rinawmna ka tih a pawimawh ka ti ni chu hmangaihna ih Mizo zingah chuan hmangaihna kawngah chuan kan rinawm. A ni le. Engvangin nge tun thlenga pasal i la nei loh tih hi Hmuh loh vang. Neih te i la tum em tih thleng khan hei hre duh khan a awm tlat. Ka kan ka sawi la sawi tu i mi tha te chuan keini ang ve mai mai hnen hin lo thleng pha ve lo a i chuvang chuanin kan hmu zo lo a ni ber mai a i Amaherawh chu i nia hei i upa chhe lutuk te kan la ni lo ti mai ang bawk a aw J-Lo te pawh keini ai upa daih an nia an la ti zar zar a ti mai ang i chuvangin Pathianin rem a tih leh tih lovah ka innghat a min pe a nih i rem a tih chuan min pe ang a min pe lo a nih chuan rem a ti lo a lawm takin ka awm ang chu chu ka ngaihdan. A la pe ngei tur a kan ngai thai la chu kan beisei tak a ni kha chu. Zai lamah bawk khanin han lut leh ta ila love song leh lengzem hei a then chuan in sak pawlh duh miah lo te an awm ta then chuan in pawi ti lo te pawh an awm ta hei hi enge i lo hmuh ve dan. Hei chu a mimal duh thlanna ka ngai deuh rova maw hmanlai tang tawh khan ih mi in Enge a sa pawlh duh anih te chuanin a pawi miah lo a, ih love song pawh Pathianin a ih mihringte inhmangaihna tura ih mihringte a dah thu leh hla an phuah chhuah a ni ta, pawi miah lo ta a ni. Ih tin love song ka sak avang khan sualah ka va tlu a, ka va khaw lo viau a ni erawh chuan ka sa lo ngam tur a ni. Ih amaherawhchu kei chu ka love song sak avang khanin ih. Sualah ka tluk phahna kha ka hre lo a, ka sa tawp kha a ni mai a maw? Chuvang chuan pawi ka tih loh vanga sa ka nia, Gospel pawh Pathian ih zai theihna min petu, engkim min ngaihtuah sak a, min enkawltu, min siamtu kha ih fak kha ih ka tih tur a ni tih ka hriat avangin hei ih tun hnuah ih Pathian fakna hla te pawh music video te kan siam ve a, siam leh te pawh ka tum mek a, ka tiang kha nia ih. Sak pawlh kha pawi lo reng reng mi in Pathian hla sak duh chuan sa rawh se, love song pawh sa tel rawh se maw? Engmah pawina a nei lo. I ama nun a nghawng danah khan kei chuan pawimawh ka ti zawk. I a pawi lo reng reng an sa duh nih pawh chuan mimal duhthlanna. I zai tawhna ho ah hian titeng 2002 2023 chho vel te pawh ni se tun thleng te pawn a tih thei ang chu. Khawi lai lai te nge nuam i lo tih ve tih te. I Sidin Thangan i kha kha YMA day a niin ka hria, chhiah tlangah min hruai sai lo a te ho nen hian maw Mamuani te ho te kan niin ka hria. Kha mi tum kha nuam kan ti ber mai mipuiin min lo hlut thiam sia kan han zai lu hlir kha ni mai hall ah khan maw kha mi kha ka theihnghilh thei lo nuam ka la ti ber mai Pu Pu Sidin a zarah. Aw a ni le chetchhiatna te hi i neih ve ka ring a. Chet chhiatna hi maw ka van nei i han sawi tur ka nei loh reng reng han ngawi teh han chet chhiatna ka ngaihtuah let hianin khaw pakhata kha hmana ka sawi khaw pakhata i chu chu zai lam chiah pawh lo concert keima pual khanin min sawm a kan kal a Ka bag kha back stage ti mai la hei stage hnung englo a hang ka dah mai a i ah zel kha rem si lo zai laiin chuan tlangval pakhat khanin i thil kha a lei a lei a min ka zai chawlh apiang khan guest artist an zai piang kha kan ei zel a chuanin oi hepa chu van fel te kha ka tia mahse oi ka bag a ka pawisa kha lo la ruah kha mi khan a lo lei zel kha nia Kan man chhuak leh ta maw hnuah khan chu chu ni deuh mai a stage a han awm lai han zai lai a chet chhiat eng emaw khatiang kha chu. Kan chhut let vang vang pawhin Pathian zarah ka nei lo hlauh. I pawisa in a lo fel hle tih lai kha pawimawh khawp mai te. Hriat chhuah hma kha chuan i lawm dawn teh lul. Aw lawm fel kha ka ti hman lutuk ang aw. A ni le, a va mak em tih kha hei tun thleng ngaihla ka ngaihthlak tawp theih loh pawl hi a ni ve a. Engtin nge kha kha i rawn sak chhuah dan a thui zawk te pawn ti teh ang. I HC Lalsanglura phuah a ni ta. Amah hi hla phuah lamah te a tui ve avang hianin a hla phuah ho tha tak tak ho kha collection ka siam ve dawn a, hei hi min sak sak ve ta che a tia maw? Chuan kha kha min sa tur khan min ti ve ta a collection ah khan. HC Lalsanglura hla te tiin nge maw awm kha aw album hming kha ka chiang tawh lo va i khatah khan ka sa ve ta chuan nia sawi hi tam a hmanlai tang tawhin i sar a zam dar a zam tih velah te khan kan buai kual a i khat a phuah ang chiah chiah khan ka sa ta i kei phei chuan a chutiangin min i nge sak hmelah sar a zam ngai loh chu tih kha ti an tia. I mahse si vana hla ah te pawh kha i sak hmel a sar zam em ni tih te pawh awm ve tho kha i hmel ah hian sar te chu zam ve thei alawm kan hmangaih tak kha min rinawm loh san a maw i kan huat zawng taka awm chuan hmangaih tho mai ila a hmel kan han en khan sar a zam ve thei tlat maw thil rapthlak sawi nan a ni ta a sar chu thil i Ni thei lo tawp hla thu a dah kha a ni bik tlat lo a nih chu. Amaherawh chu khami video te kha kan siam nghal ve mai lo ta, a collection kha tikhanin an release a kan han ti chhuak a. Chuan a hnu fe ah khan Dadui khan hei mawi a tih ve deuh avang khan a hla ah kha Sanglura chu dil a tikhan a ni pawn a rem tih a rawn sa chho. Kha kha an sawi ka hriat dang khanin recording studio khanin Eh, Uma dui artist ila duh mi kha i dar zam tiin thlak zawk teh u a a ti kha an thlak chawp chilh ni ta awm em aw an sawi hmangin a dik ve ve a dau i sak pawh a dik a kei pawn a chu a phuah dan a tira phuah dan a sa kha ka ni mai ta kha kha chu a dik ve ve ka ti a chuan a hnuah ka album mah te pawh khan kan telh ve leh a maw kha hla kha HC Lalsanglura phuah a nia. A ngaihnawm hle mai. Kha kha a tawp kharna pawh min hman sak thei tura kan ngai a, ka request leh duh che a, i zai ngaihthlak hi a chak awm hrim hrim a. Chuanin a tawp lam hnaih hret hret ta ila hun bi neia thil ti, hun nei thil ti kan nih thin avangin i zai zel te hi la tum em tih hi. Nia, keini ai upa tak tak sap ho te chu i an la ti thiau thiau a, chuvang chuanin kei pawh eng nge Pathianin rem a tih chuanin Ka la zai zel dawn, ka la sim dawn lo ka dam chuan. Keini pawn zai zel la kan ti tih kha kan sawi ve leh duh a. Chuanin a tawp khar nan eng emaw han sawi duh bik riau te pawh kha awm ve thei a ni ka tih ang tel khan min sawi sak. Nia hei vawiinah i The Friday Show family te chungah hianin lawmthu ka sawi kei a kar engmah ni lo tu khawh kha hriat tawh loh tiang hianin min han kawm ve duh hi eng nge lawmawm hi ka tia. Min han mipui hmuh a min han pho lang leh duh hi ka phu lo ka ti em em a, ka lawm lutuk a. Chuan mipui te ka zai lo ngaina ve thin tu zawng zawng te chungah lawmthu ka rawn sawi mawlh mawlh duh a, kei chu zai thiam dik tak pawh ka ni lo a, tui vang zai ve mai mai kha ka nia. Ih chuvang chuanin kei a zai mai mai te ih min lo ngaihhlut sak a, min lo ngaihthlak sak duh thin hi ka lawm lutuk. tuk a, min lo ngaihthlak sak a, min lo support zel tur pawhin ka han sawm nghal duh cheu a, ih chuanin kha kan han inkawm chho bawrh bawrh a, mi pawi te kan lo sawi palh ang em, mi duh loh zawng te kan lo sawi ang em, kei hi chu hei ri buan buan chi, rilru awm ang ang sawi chi te ka lo nia, in pawi te ka lo sawi palh a nih chuanin min lo ngaidam a, min lo hrethiam hram hram turin ka rawn ngen bawk che u ni e. A lawmawm hle mai, hei inkawmna hun tha tak mai min pe a, kan lawm em em a. I hun chet tak karah i chungah pawh lawmthu kan sawi mawlh mawlh in tih kha kan sawi leh duh a. Tichuanin Friday show lo en tute thlah nan ti teh an kar tawp nuam taka an awm hman theih nan a va mak em tih kha min sak sak ang a tiraw a tawp khat nan nghal ang a tiraw. A va mat em ka han dawn i hetiang reng a thinlai lua zo tawng thei ngai hian ka inring lo. Ka hril thiam thei lo ti em a lu i tum mai hi i sak hmel an sar zam em ni le i tel lo chuan ka tlei thei lo. Min dem lo la nang ngei vang hian tlang rel reng hi ka dawn thei lo lemang nin der mai lo la e i zun ngai riang hi min hnem rawh a va mak em ka hril thiam thei lo ti em a lu i tum mai hi i sat hmel an sar zam em ni le i tel lo chuan ka tlei thei lo. Ching zo awm hian ka ring lo che tuar zawng i har riang tan hian i zun ka phur sual em ni le i tel lo chuan chuan ka rel thei lo a va mak em ka hril thiam thei lo ti em a lu i tum mai hi i sak hmel an sar zam em ni le i tel lo chuan ka tlei thei lo.